Thawnthu lawrkhawm chhungkua te kar thar chibai ka buk leh vek a che u. Khawngaihin kan video te awlsam taka midangin an lo hmuh ve theihna atan like button min lo hmeh sak ula. Kan video te a darh zau thei ang bera min lo theh darh pui turin in khawngaihna ka rawn dil leh e. Lawrkhawm ka thil tawn mak tak kha. Kum 21 kum fur lai kha a ni a, keini thingtlang hnathawk mi tan chuan furpui lai hi fimkhur ngaih hun lai niin chawhma lamah ruah surin huh zawr hnep hnawp a min nan hnuah chawhnuah ni sa em emin thlawh laia min han em leh ngat ngat mai thin hi chu dam lo a awl thin a. Malaria lo vei tawh nih phei chuan hetiang hun lai hian a chhuak thar leh duh viau lehnghal. Hemi kum fur lai hian kei pawh ni khat ni leng deuh tho a ruah sur kan han do tluan thak mai kha ka zo lo a ni ber ang chu. Zan lam atangin ka hrit lang pik luk mai a. Ka lo chuan thawk ngaihna pawh awm lo khawpin ka hnar a ping zuk nia mawle. Chutiang taka ka hrit lang pik lutuk chuan ka khua a ti sik zui ta deuh bawk nen. A tuk lamah chuan ka pa in. I hrit tlang em mai, vawiin chu bung lo mai teh min ti ta nge nge a. Khatiang hrit tlang pik lutuk chung kha chuan hlo thlawh peih awm loh tak a ni. Ka pa sawi ang chuan thlam lamah ka lo awm ta a ni. Chawhma lamah chuan engmah tawn leh hriat ka nei lem lo va. Chawhnu an han bung reh leh duak a. Keimah chiah thlamah ka awm leh ta tihah chuan Kan buk lam panin naupang an rawn tawng phei nawk nawk a. Kan bukah hian thlam pali awmin kan thlam bul chiah hian Pu Duata ten thlam an nei a. Naupang tawng ri nak nak zinga pakhat chu Pu Duata fapa aw a ang riau a ka hriat avangin Pu Duata fate an rawn riak lut ve dawn a nih hi ka ti rilru mai a. Tawng thawm pawh chu a lo hnai zel a. Thlam an rawn thleng phei thawm pawh ka hre ve vek nghe nghe. Pu Duata te thlamah chuan an lut ta ngei bawk a. Pu Duata fate an ni turah ngai nghet hmiahin thawm pawh chhuah duh lem lo chuan hritlang damdawi ka eiin ka mut a ti chhuak bawk nen mutthilh tum chuan ka maimit chhing zui a. Reilo te chu ka chhing sek hman tawhin ka hria. Kan thlam tlaitlan chu a rawn ri thuai mai. Naupang pahnih pathum vel an duh tawkin an rawn zuang ni mai hian ka hria. Kei a dam sam lo mut chhuak bawk si chuan khatah rawn awm hlei hlek suh u ka ti deuh that mai a. An thawm pawh chu a reh zui ve nghal mai bawk. Mahse a rei lo khawp mai. Thlam hnuai lamah an lut thla a, thlam chhuat chu mau bungin an rawn hawlh ni maiin ka hria, a ri dawt dawt a. Thlam chhuat dap kan phah te chu a kang ang vaw vaw bawk. Sawi tawh angin dam sam lo ka ni nen a zai dam mi ka ni lem lo bawk a, ka vin zui thawt a. Sawtah va kal rawh u. Enga tinge khalai an la awm? ka tih chuan an nui ker ker a. Chutah pakhat chu thlam tlaitlanah chuan a rawn lawn chho va, pakhat chu thlam chung lamah, pakhat thlam hnuai lamah. Thlam tlaitlana mi chu a nasa thei ang berin a zuang a, in chung lama mi pawh a tum thum dawt dawt bawk. In hnuai lama mi lahin chhuat chu a rawn hawlh ri dawt dawt bawk a. Ka thinrim chu ka tho chhuak phat mai. Khum atanga chhuk a, chhuat ka han rah rual chiah chuan thawm zawng zawng chu a reh zui nghal duak a. Awm lo ang hmiahin an reh zui ta vang vang mai a nih chu. An tlan chhe thawm ka hre lo va, thlam chunga awm tan phei chuan lo chhukna hman a awm lo hrim hrim. Thlam kawngka chu ka nam hawng rawk a. Khatih lai khan naupang ho kha va hmu ngat ila chu ka vaw duh tak tak maiin ka ring. Mahse, pawna ka va chhuah hnuah chuan tumah ka va hmu lo. Thawm tak ngial pawh a awm lo va, an tlan chhe lai hmuh zui tur pawh an awm lo reng reng. Chutia tumah hmuh tur an awm zui ta lo chu mak ka ti khawp mai. Thlam hnuai leh thlam chung pawh ka en vek a, tumah ka hmu chuang lo. Thlam hnuai lamah phei chuan hnu hma tal an hnut chih ang tiin ka en kual a, hniak pakhat mah hmuh tur a awm lo reng reng. Mak tih ang reng takin thlam chhungah chuan ka lut leh a, mut pawh mu tawh lovin tap chhakah ka thu a, ka mit leh ka beng ka chhingun viau na a, engmah ka hriat chhunzawm tawh lo. Tlai ban a lo hun a, Pu Duata te nupa an rawn ban hnuah chuan an fate an rawn riah luh leh luh loh ka zawt ta ngat a. An ni lah chuan an exam dawn hnai a, kar tawpah pawh an rawn riak lut lovang an ti awlsam et mai si. Anih chuan chhun lama naupang thawm ka hriat kha tute nge ni ta ang le? An rawn chet dan lah kha min tihbuai tum hrim hrim a rawn kal ni mai awm khan kan thlamah bengchheng an rawn siam kha a ni a. Pu Duata fate an nih loh chuan kan bukah chutiang naupang rawn riak lut rual fa nei an awm der si lo. Hetiang thil hi tawk leh a chanchin sawi an awm zauh thin a. Ramhuai naupang harh leh vir lutuk tawng fuh te pawh an sawi ka hre tawh thin a. Chutiang chu ka tawng ve ta em ni ang tih te in ka ngaihtuah a. Zanriah kan ei lai chuan ka nu leh pa bulah ka sawi ta nge nge. Ka pa chuan, Ramhuai kan tih te hi chi hrang hrang an awm ve a. Ramhuai naupang chim awm zawnga khawsa chi hi i tawng a nih dawn chu a lo ti awlsam mai a. A hnu zelah tawn leh hriat pawh ka nei zui tawh chuang lem lo. Kha thil ka tawn kha rapthlak leh hlauhawm lam chu a ni miah lo na a, thil mak tak chu a ni ve in ka hria. An thawm ka hria a, mihring ruang am anga an ruang am, thlam bang awng atanga lang phe zauh zauh te pawh ka hmu vek a. Mahse, chiang kuang taka hmu erawh ka ni hauh lo. Thil awm dan ka han ngaihtuah letin ka pa thusawi kha ka pawm zawng tak a ni. Ramhuai an nih loh chuan khatianga thawm rawn siam a, a hnuah thawm dang siam a, chhui zui tur pawh awm miah lo leh hmuh zui tur pawh awm miah lova an bo zui hmak thei kha chu mihring an ni lo tih a chiang sa reng mai. Thil mak tak chu a ni ve in ka hria a ni. Bung huai fiahtu Pu Ralkhuma. Pu Ralkhuma hi a hmel en mai chuan pa zuam awm tak, Mizo pa ah pawh pate pawl, cher sapan lam deuh a ni. Pa tawng mawh tak mai niin mi zinga a titi leh a tawng bawrh bawrh thawm hriat tur a vang khawp mai. Heng, tun tuma ka han tarlan tur te pawh hi midangin a chanchin an sawi chhawn te a ni hlawm a. Tin, amah ngei pawh kawm tura a la dam avangin a chanchin ka ziah dawn thu leh mi titi atanga ka hriat te a dik leh dik loh ka han zawt a. Mi tawngmawh tih takah thu dik a nih thu a min chhan bak chu han sawi zui teh chiam tur a hre lo va. Amaherawh chu mi hi an fel thin a. Ka nih bak bak te pawhin min lo sawi thin niin ka hria, a han ti zui ve ngial na a. A tawn aia uara an sawi chhuah tak chu enge a nih a sawi lang thui lem chuang bawk si lo va. Ti hian a hlawmin mi sawi hrang hrang te ka han la khawm leh mai dawn a ni. Tin, thu hmaah kan zep tel ziah a, sawi lan ve zel loh chuan thil a fel hlel deuh thin bawk si a. Mi titi lak khawm mah ni se a tawngtu Pu Ralkhuma tawngkam anga dah chhuah sak mai hian ngaihthlak a nuam leh dawn zawk niin ka hria. Mahni chanchin ziak angin kan dah chhuak leh mai dawn nia. Bung huaia fiahna a thil tawn mak tak kan han tarlan hmain a chanchin tlem a zawng han chhui hmasa ta deuh ila. Kum sangkhat zakua 81 kum vel kha a ni ta awm e. Khati hun lai kha rambuai boruakin Mizoram dung leh vang a hrut zawh hnu lawk boruak lian zualpui a reh tawh hnu si kha a ni. Chutih lai chuan khaw thenawmah a chhungte tlawhin a zin a ni awm e. An khaw thenawma lut tep tihah a va zinna tur khuate chuan chumi ni chuan tuikhur hiat leh a kawng satin an lo hnatlang a. Hnatlang ho chu lo chawl mekin an lo thu khawm hlawm a. Tlangval rual khat thu khawm chuan zuan bak pangang lian ang reng fe hi intihṭhaihna atan an lo hmang a, an lo intheh khum zak zak mai a. Pu Ralkhuma hian pangang a lo hlau phian si. Chutia pangang intihṭhaih a tlangval ho an lo inchhaih laih laih lai chuan, Kha, Vala te u, ka lo kal tlang dawn e. Pangang hi ka hlau riau va, min lo tihṭhaih suh u, tia au lawk loh lovin tlangval ho awmkhawmna a thlen phei lai tak chuan tlangval pakhat chuan zuan bak chu Pu Ralkhuma awmna lamah chuan a rawn theh phei ta mai a. Chu veleh Pu Ralkhuma chuan a chempui a phawrh lawk a, a rawn thehtu tlangval chu bawh phei rawpin a hrawkah chempui a chuk tuah a. Ka hlau ka ti ka ti a ni lawm ni? I hrawk hrui hi zai chhum i duh em? a ti ta mai a. Khawkhat hnatlang an ni bawk a, rawn tlan khawm vatin an khawmi leh sa ni lo na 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 chu Pu Ralkhuma chu an pawt sawn dawr mai. Thenkhat te phei chuan kut an lo thlak hman deuh a ni awm e. Mahse, rual u deuh zawk ten rawn khap daiin. Thil awmzia an han hriat chian chuan rual u deuh te chuan tlangval chu an hau a. Patlingin ka hlau e, min lo tih thaih suh u ti na na na, i lo tih thaih a, i thiam lo a nih chu, an han tih pawh chuan chu khaw tlangval thenkhat chu an lung a dam zan lo tlat a ni. Pu Ralkhuma lah tlangval thenkhatin kut an lo thlak hman bawk nen a lo thinrim ve tho si. Umm, in lung a dam thei ngang lo va nih chuan a mal te te in lo kal rawh u, tuikhur zawlah khuan i inhmachhawn ila, A hu ho chuan ka hneh dawn lo che u a, a mal mal erawh chuan ka cho vek che u. Chempui huma inhmachhawn in duh pawhin ka tlan lo vang, a ti ve ta hmiah mai a. Amah a pate si. A pumrua hrim hrimah chuan tu tan mah han hlauh tur hmel a pu lo. Mahse, chutia khawkhat tlangval hmaah pawh zam hauh lo va, a mal mala inhmachhawn a cho let ngam a nih avang chuan Pana mai a ni bik hauh lo tih an hria aniang chu. A va zinna khaw tlangval te pawhin an ti zui duh ta bik lo va. Chem sen lek em lovin an intha then thei ta hram a ni. A patet ngaihtuahin a rilru a lian a. Mihring hian hlauh zawng riau kan nei a, sawi tawh angin pangang a hlau hle tih loh chu hlauh dang teh chiam a nei lo niin an sawi thin. A dik ngei pawh a rinawm viau a ni. Bung huai fiah thu. Kan khawchhak tlang, tun hma lamah sap sakawr thlun tlang an tih thin. Tun hnuah Thangtharin sap tlang kan tih takah khian bung lian tak mai a awm thin a. He bung hi kei pawhin ka hmu ve hman nghe nghe. Bung lian tha tak mai niin he bung hian chanchin a ngah ve khawp mai. Khatia ramkangin a bul ro laia kang kai a, a muh tluk hma thleng kha chuan sawi neuh neuh a awm ve fo va. Bungrah sava in an tlan hun lai pawh hian a huho deuh lo chuan tumahin mahni in kan chang ngam ngai meuh lo. Tunah he bunga pu Ralkhuma thil tawn leh a hnua an han fiah leh ngat dan ngaithla teh ang. Kum 1970 kum kha a ni ta awm e. Khami kum khan nupui ka nei tawh a, fa erawh ka la nei lo thung. Kei hi silai chelek ve vak lem lo ka ni a, thangkam lam erawh nuam ka tih zawng a nih avangin kum tin sahdah leh be ai thang ka kam ziah a. A aw pawh ka awk thei ve viau thin. Tuna sap tlang kan tih taka bung lian la din lai kha a ni a. Sawi neuh neuh a tam avangin khilai tlang khi miin an tlawh chak lo deuh thin. Chutia miin an tlawh tam lem loh hmun chu ka duh thusam a ni thung a. Thangkamna hmun ber atana ka hman a ni. Kum tin khilai tlang bung leh a chheh velah khian thang ka kam fo va. Hlauhawm leh awm ti nuam lo khawp ka tawng ngai lo. Amaherawh chu thawm neuh neuh, kal ri sun sun te, mihring tawng anga han riat deuh nawk nawk te hi chu ka hriat fuh ve chang a awm a. Chung te lah chhun lama thang ena ka kal laia ka hriat te an nih thin avangin hlauh enah ka en lo hrim hrim a. Zan thil te chu ni se a dang deuh pawh a ni mahna. Mahse, chhun lawnah lehnghal chutiang thawm satliah mai mai chu engah mah ka ngai lem lo. Tum khat chu, thih sun, Good Friday hmani chiah hi a ni nghe nghe. Khatih hun lai te kha chuan tunlai hun ang mai hian thih sun hun te kha kan hmang liam mai mai ngai lo va. Urh sun takin kan hmang a. A hmani atangin kan lo inbuatsaih lawk thin. Hemi kum tak hi kan inah Kohhran zaikhawm kan dawl dawn avangin chawhma lamah kan in leh a vel te kan singsa a. Kei hi Kohhran lama inhmang lem lo, inkhawm pawh inkhawm tha duh vak lo ka ni thin. Mahse, ka pa hi Kohhran upa a ni thung. Inkhawm duh lo ve ti lo chuan Kohhran thil tih kalh zawng hian ka che ngai lem lo va. Ka pa ruahman angin kan in chu kan singsa fel a. Chawhnu thlang her, hmanlai sawi dan takah zanriah chhum hun dawn velah chuan kan in chu kan singsa fel a. A tuk awm ni a nih dawn avangin chumi ni chuan thang en hram ka duh a. Chuvang chuan a tlai a tlaiin thang en tur chuan ka chhuak zui ta. Ka thang awmna ka thlen chhoh hnuah muangchang lovin ka en chho zar zar a. Ka thang kam dan kha kan khaw ep lam atanga kamin mua let liam lam thlengin ka kam thla a. Kal lama ka kal tawhna hnuah bawk haw let leh a ngai thin. Chutia ka kal pah chuan bungkung kha ka kal pelh ngei ngei a ngai thin bawk. Tum dang ang bawkin thang ka en chho zar zar a. Mual leh liam lamah chhukin ka thangkam chu ka en thla leh zar zar a. Thang tawp ka thlen hnuah muang changin ka let leh ta a. Hemi ni hian vahrit pahnih leh varung bakah ram parva pathum lai ka awk. Chutia haw leh tura tlangdung ka han chhuak chho. Bung awmna zawn ka kal lai tak chuan thawm ka hre ta tlat mai. Ka thawm hriat chu naupang infiam hlim taka an ri nak nak ang mai hi a ni. A ri atang hrim hrim chuan ngaihthat lohna tur pawh awm lem lo. Mahse, a ri lo chhuahna lam kha bung ler lam daih a nih avangin mak ka ti riau a. Bung ler lam chu ka han thlir vang vang a. Chutia ka han thlir chhoh takah chuan thawm ka hriat pawh a reh zui ve nghal mai a. Kalsawn lova rei fe ka thlir hnuah pawh thawm a rawn awm leh tak mai si lo avangin hriat sual palh a niang ka ti rilru a. In lam pan mai ka tum rilruk lai tak chuan bung zar sang taka mi chu tichetu an awm a ni tih hriat tak hian a rawn che laih laih mai. Chulai ka han hawi nak chuan bung hnah buk zing atang chuan naupang duh duh a kal a che vel thei tawh awm vel lek pathum hi an rawn chhuk a. Inchhaih pahin bung zar lian pui puiah chuan an tlan kawi zawr zawr ta mai. Bung zar kham phei duah te chuan tlanin an in um kawi a, an ri chel chul bawk. An ruang am enin mihring pangngai chu ni se, chutiang tiat lek tan chuan bung kunga lawn pawh chu thil theih loh tluk a nih dawn lai a, chutia awlsam taka an tlan kual zung zung mai ka han hmuh chuan, Umm, mihring pangngai chu in ni lo tawp mai. Nangni ho hi bung huai an tih fo chu in nih dawn hi ka ti rilru a. Hlauhna rilru pakhat mah ka pu lo thung. Chung lam hawi ranin ka han khuh lui khak a. Chutia ka khuh ve leh chuan ka lam an rawn hawi rual that a. Ka lam an rawn hawi takah chuan mihring pangngai an nih loh zia chiang takin ka hre thei ta. An mit chu hnah hring ang deuh hian a hring nghalh a, mit mu dum emaw mit var lai pawh engmah an nei lo. An mit chu a pumin a hring nghalh a, min rawn hmu a ni tih hriat takin pakhat chu a khek that mai. Engtin nge an awm zui pawh ka hre lo, ka en reng chung khan khawi lamah nge an insaseng tih pawh ka hre lo reng reng. Mit khap kar lekin an bo ta daih a. Mak chu ka ti ve ang reng khawp mai. Mahse, sawi tawh ang khan, hlauh tur ang zawngin rilru ka pu lo hrim hrim a, hlauhna ka nei lem lo. In va mak mai mai reuh ve maw? ti rilru chungin khaw lam pan chuan ka haw zui ta a ni. Good Friday a zo va, a kar leh thawh tan a lo thleng a. Chumi nia thang ka han en chu tum dang ang a ni ta hauh lo mai. Khaw lam ep muala ka thang kam, ka thang zawng zawng chu ti pertu an awm a ni tih rin theih turin a per kim dap a. Mual let liam lama ka kam ka zuk en chu thil mak dang ka hmuh belh leh ta. Ka thang tawp lam sawmah chuan laiking hlir mai a lo awk a. Chung laiking te chu an lu ah emaw an nghawng ah emaw awk lovin an meiah vek a awk. Laiking mei te chu a zui a, thangah pawh lo awk palh se, sahdal thangah kher chuan a awh tan theih pawh a rinawm loh zawk. Mahse, chutiang chuan a mei lamah hlir awkin a indawtin sawm zet ka thangah chuan a lo awk a nih chu. Chung laiking awk ho chu ka han bel chiang deuh a, hliam engmah an tuar bawk si lo. Mak ka ti khawp mai. Hemi ni hi chuan engmah tawng lovin laiking sawm zet ka thangah a lo awk tih mai loh chu engmah han sawi zui tur ka tawng lem lo. A tuk khua a lo var leh a, a hma ni lama thil thleng avang khan ka thang han en leh ngat chu ka chak riau va. Thang en tur chuan zing karah ka liam zui leh ta. Hemi tum erawh hi chuan ka thang hrim hrimah chuan engmah danglamna a awm lo. Vahrit nu pahnih bakah varihaw pakhat ka awk a, ka thang lamah danglamna engmah awm lo mah se ka sava awh te erawh an him dam hauh lo thung. An vai chuan an ril lak sak vek a ni. An kawchhung, an ril engmah hmuh zui tur a awm lo reng reng. Ka ngaihtuahnaah chuan a hmania naupang mak tak ka hmuh pathum te khan ka thang bakah ka thang awk te chu an lo sawi sa a nih ka ring ta tlat mai a. Fiah ngei pawh ka tum ta a ni. Tin, ka rilru pakhatah chuan helai hmun hi thil mak eng eng emaw thlenna hmun leh bung ngei pawh huai nei anga an sawi fo thin a ni a. Ka fih anga an sawi ang tak taka thil thleng eng emaw awm a nih chuan ka um darh vek ang tih rilru ka pu a. Chapo lam thu hla ni lo sela. Khatih hun laia ka rilru put hmangah kha chuan ramhuai pawh ni se, eng rau pawh ni se hmachhawn ngam loh bik kha ka nei lo reng reng. Chumi ni nileng chuan ka chang zui ta reng bawk a. Mahse, khua a en chhung zawng chuan engmah thawm thangva tak ngial pawh ka hre lo. Khua a tlai lam a, ni a tla a, khua a thim tan thlengin engmah thawm ka hriat tak lo vangin engmah awm lo nih hi. A hma ka thil hmuh te pawh kha eng emaw ka hmu sual a nih loh pawhin ngaihruatna thilin min ti buai mai mai a ni ang ti rilru chungin ka thang en kawng bung zar hlim hnuai chin zawna kal phei chu zawh phei a haw mai ka tum ta a. Chutia haw tura bung zawn hnuai thim chhah chin ka han thleng phei chiah chu Chung lam bung zar chu a rawn ri suau a. Chumi rual chuan ka hma zawnah thim chin si ah chuan eng emaw hi a rawn tla ri dawt dawt a. Khua a thim tawh si, engmah hmuh chian theih ni tawh lo mah se, van var thlarah thil eng emaw kal phe vuai vuai ka hmu zui ta. Hnung tawlh nghal dawrin Bung zarin a hliah thim loh chinah chuan ka tawlh chhuak leh thuai a. Nangni ho hi em ni ka thang min lo tih per sak a, ka sava awh lo khawih tu te chu. In pawi ka sawi pawh ni hlei lo. Eng aiah nge min lo khawih sak ngawt a? Ka han ti chang fak a. Chutia ka han tih rual chuan bung zar buk luai lam atang chuan nui ker ker thawm rawn chhuakin Nui ri chu a ring tual tual mai. Ka awmna tlang bawr leh a ruam zawng zawng te chu a khawk rum rum tawh ni maiin ka hria. Nui awr awr ri chu a tawp hmak a, thawk leh khatah bung kung atang chuan mi za rual vel au ang mai hian a rualin an rawn au ta chuah chuah mai a nih chu. An au ri khan ka dinna lei te kha a nghawr ri dur dur ni maiin ka hria. Ka rilru chuan, E khai, a dik dawn hauh lo mai. Haw phawt a ngai, ti rilruin bung hnuaia kal tlang ta lo chuan kan khaw lam mual pangah chuan ka chhuk zui ta a. Hetia ka haw chhan hi ka hlauh vangah mi chuan an ngai mai thei a. Nia, ka hlau chu a ni pakhat anga. Mahse, zan lamah chuan ka ngam dawn lo tih ka hria a. A tuk zing khawvar huna kal nawn leh ngat tuma haw ka ni zawk. Chutia ka haw ta chuan buaina dang pawh ka tawk zui lem lo va. In ka thlen hnuah pawh ka chhungte leh ka thiante hnenah engmah ka sawi chuang lo. Tin, min zuitu emaw min tibuai zuitu pawh engmah ka tawng lo. A tuk khua a lo var a, ka tum lawk ang ngeiin khua a en et awt hnu Tuk thuan ei khamah bung awmna tlang lam chu ka pan leh ta ngat a. Chhun lamah chuan engmah thil danglam hmuh tur a awm lo. Mahse, zan lamah khan hriat ka neih tawh avangin ka tum chu thulh ka tum chuang bik hauh lo thung. Bung hnuaia bung rah tla ro chu ka hai khawm sauh sauh a. Zanah ka tana hmuh theih lova in awm laiin min ti buai a, chhun enah rawn inlan ta che u. Tia cho pahin hnahthel chu ka hal zui ta a. Chutia hnahthel ro ka han hal chiah chu chung lam atangin thereng zun ang mai hian tui a rawn chik thla thet thet a. Hmun hrang hrang atangin chutiang chuan tui tlem te te a rawn chik thla thawt thawt a. Hnahthel ro chungah chuan a rawn far ri leh thet thet thin a. Ka mei chhem tum chu rawn tih mi an tum nia ka hriat avangin mei alh kai tan mek chu ka vur belh sauh sauh mai. Ka chhem pah reng bawk a, chutia ka han tih takah chuan hnahthel ro ho chu a kang kai zel a. Chung lamah khu chho luai luaiin bung zar leh a hnah buk karah te chuan meikhu chu a lut chho nguai nguai a. Mei chu alh kai zelin a khu a tam tual tual a. Chutia meikhu in bung zar leh a hnah buk chhah laia tuam chhoh mup mup takah chuan bung zar chu a ri sung sung a, a che zui lawih lawih a. Eng emaw a lo chhuak ngei dawn ni a ka hriat avangin chempui nen ka inring ve nghal at mai bawk. Chutia bung zar a rik sung sung hnu rei lo te ah chuan bung buk atang chuan bak rual tam tham zet hi an rawn thlawk chhuak huk a. Vawi khat an thlawk chhuak huk chu a reh a, a hnu lawkah a dang rawn thlawk chhuak lehin Chutiang chuan vawi thum lai bak rual thahnem tak an thlawk chhuak a. Khatianga tam bak kha engtin nge kha bung hnah bukah khan hmuh theih miah loh tura an bih ruk theih zawk ni? Chutianga vawi thum an thlawh chhuah hnuah chuan thawm zawng zawng a reh zui ta diak a. Mei ka chhem alh leh viau hnuah chuan engmah thlawk chhuak emaw, che tur emaw an awm tawh lo. Ka hnah thel ro hal a rem thak thlenga ka nghah hnu chuan khaw lam panin ka kir zui ve leh ta a. Hetia ka haw dawn hian ka meichhem khan ram a ti kang ang tih hlauhin a rem thak thleng ka nghah bakah meiling awm ang te pawh fimkhur takin hmun fai laiah ka thai khawm vek a. Thil dang alh kai thei lo turin ka kalsan a ni a. Mahse a hnu lawkah bungpui lian tak mai kha a chung lam atangin a mut tlat mai a. Hetianga meikhu a han ur atanga kar khat hnu velah a ni awm e. Bung kung hnah zawng zawng kha a eng vek a. A hnu deuhah phei chuan a tla kawlh fai ta vek a ni. Ka thang en pahin bung kung chu ka han bel chiang a. A kawr lang thei chin hring vek siin a kak pui atanga hnuai lam hawi zawnga zuk bih khan a kawrawng chhunga meiling ka zuk hmu thei a. Ka meichhem khan a ti mut pha lo tih ka chiang a. Tin, a kawr chin zawng kha a la hring vek a, a chhung lam kawrawngah engti kawng mahin ka meichhem khan a kangkai dawn lo tih ka chiang reng bawk. Kha bung luahtu ramhuai ho te kha khatia mei ka chhem khum avang khan bung kha an chhuahsan lo thei lo va. An chenna hmun ka tih khaw loh sak avangin an thinrimin bung kha an hal hlum ta aniang e ka ti ta mai mai a. A hnu lawkah a kung chu a ro zui a, a kum leh lo hal ram kangin a kang kai a, a tlu zui ta nghe nghe a nih kha. Tiin Bunghuaia fiah dan leh an inhmachhawn dan ngaihnawm takin a sawi a ni.